ole thlir tu du takte hin zawain chi bai kala buk le vek chawa heaven a chuanin fashion lampang le beauty lampang kan han ti venga in chung khur secret tenen ha ka ron video vele ni a he in mong hianin he pheikhawk hi TataCliQ Fashion a khanin ka cha a karma sa khan ron thlenga tunlai kan veng kong te chhata wangin hi enge pheikhawk flat vel bun hi awi om ve du em a kan kalna kong te chhesi a tin sneakers te hi kalo nei lo em a ka han cha ris ve a thave deuh si tom ve tho si kha ka du wang khan luna blue ti ani a mi pheikhawk hi a company tha India company tha tak chu ni ti chu ka sha a hei ka han tes vela a tha em a a pha hi he a pha te hi mo ama hi rit bur si lo hian zang hui chuang si lo hian oma pheikhawk tha tak ani in ka sha a chung vel chu review karon nei ve ni chumo TataCliQ Fashion hi thil dang dang te po kalo cha ve zeu zeu to a tlem chuanin thil hi chu ato ve deuh thina ma se an thil an brand ho hi a tha theiro em ni India brand tha tak tak ani ti kha kan soi du a i play store a khan in download anga TataCliQ Fashion ti khan lo omanga he tu na po hemi ka pheikhawk ron da po hi Facebook a khan ka mu a chuan apps pa ngai nem ti in ka han lu ta apps pa kha download the khan ama kan download phota play store tang khan chuan he hi ka han cha kha ni a chuan amoi ka tira me ka han mu tir khan e chuwang chuanin ka han cha he rin tla khop mai ni ti kha karon thril cheu ni chu chuan an thil dang thom no ang thau te po kha TataCliQ Fashion ho mi hi an bag te po nyang a tha hlom ro em ani te ha kan soi tel ve du a khami site visit du tan chuanin khimi link I karon da chwa hi han apps ani TataCliQ Fashion ti khi he chuan an nalem nal lo em ti da karon test vela helai hi floor tile hi ani a he floor tile po a thap the em a arabar kha a tha a thlet thei vek ta chuan kaw me turmel kha pulo ve ni chumo he om dan hi a travel em a tunlai a China brand chu tiang kha tiang an ti sia ka first copy second copy ti ang rang te mo so ai chon India brand tha si hi lo em ni ti kha ka ron thil ve cheu ni chu man phul lo win a tha ka ti me sang ni kai lawa chuan ti han alkat dalwan ko nga ka han kal pi thap kak me mo hi atol thei lo reng me ni chuan a het tha em a chuan cement luan na kan kal lenga helai hi kan veng kong luan chop kha ni a helai vel te kalangai wang hian flat ne na hante kha chunin om ve deuh thina wang khan e hemi sneakers te po hi kan han cha ve le kha ni a chuan ni e thomno te kan lei zung thelo chuan a tha lo hi leila e ain chir om lo han ka sha thina lo man ton te kan le lo chema le a kan ril ru te na chen chu wang chuan tle ma han aman tha ve deuh hlek vato over chuang si lo ke ni te chuan brand tak kan babun phak ve lawa sing chuang man te ne brand tak te chu second hand te ni lem lo chuan chuwang chuan hetiang India company tha ho hi a tha em ani ti kha kan soi ve na atan karon da chua ka hi cement zuta po hian a tha em ani I anal lawa ti hian het takin ka kal kara ban chat mai ni chu kal anuam khop mai chuwang chuan khalaya TataCliQ Fashion te po lo muthin om mai thia enge cha ngam lo charis ngam lo te in lom ta ka ti in ka han charis a tha em ani ti kha karon thil ve du chawa rin tla ke atha ti na ni chu chuan he la hian vim hi kalo da chuak le mani khan vim that zia te kha karon soi ve a ka du em a ka mang cha kan mang ta char ta chuan he lai mong hian hemi bom te hi I che liter chan ve ni a ml zanga ni ta ni chuan cheng za somthumin kan leya chuan helai hi karon da chua hi Amazon ani a 2.25 liter plus ml 950 kha a plus bokati chu omja chuan liter thum le ml zani ti na ni chumo avai chuan hemi hian liter thum le ml zani hi cheng zali somthum hian kan leita ni ahlawk em ani ti kha kalo hril ve du chuwa chan chu hemi abom pa ngai heta kan lo lei khan ml zanga mo liter chan ve kha chengza somthuma kan lei chuan liter thum le ml zani chu engzat nge nyang liter thum chu zani zathum zali zanga zaruk le ml zani la free down zuya chuan hemi liter chan ve kha ml liter thum vel lei tur chuan
cheng sang don isen angai dona chuwang chuanin heta cha kha ahlawk zawk em ani tih kha karon soi ni chu liter chan ve cheng za som thu mai lei chuan liter thum le ml zan hi kha cheng zali som thu mi ni leita a ahlawk na kha alo khai khin ve me ula hemi bur te hi za som thum mananya liter chan ve chaw ni chu hemi bom lian hi liter thum le ml zan hi ani ta a cheng zali som thum ani ta ni chumo chuan ahlawk em ani chuwang chuan cha ve dun lo om chuan amazon a khan a cha the tu nai ta khan flipkart thi ein block dewa keima ni lama chuan chuwang chuan amazon mi kan han cha a ahlawk em a chuan hemi bura hian voi ni lai ka thon chuak to chung khan ala khat thapam pam em ani ti kha karon soi ve ni chu in shelo te point lo mai thelo cha athang te point om mai theya chuwang chuan in ahlawk en hlok le zia kha lo sheve ulavim mang thang deuh tan chuan cha chi viau ni ti kha ka lo shil ve chau ni chu hei in mo ang hian chi sang sang kha om ve avima po khan mo hemi bag te hi hlok lutuk ti kha sha ta tan ka lo soi hemi bur poi ka pai phal chawng lo phan chop bun chhuah nan khan ka ti a chuan kan secret khoi thin tan chuan thil hlok le tlo kha kan du ve thin sia chuwang chuan tlom te poi kan zon ngai thina vim kha hek ve si ati kha inon om thina ni a hek ve ro khop me a singin tia atloma le hi chuan a thale zwal ni ti kha lo soi ni chu cheng zali som thumin liter thum le ml zan ni le thei ni chumo online a chuan in lo shave me donya ala shalo tan beng varna lo ni le ta se chuanin hei tunai chu makeup rang te kan mang ve thina nge acha le rin tlak te hi shat hi acha ka ti a hi tunai chu ke po mel in enkol lo le tu po hi acha lo den ka sha ka mai bul te po han re fel ve deuh to boka chuan hair conditioner tha te foundation tha te skin care tha ka ti te heng ho hi korea skin care te an ni ve lama then india te mo karon review dona tun vit tu na hi chuan karon ti hri lo nga karon review tu sang te karon da langa india te po hi thadeu dewon oma chutiangin china te japan te korea te hang ho skin care thadeu te po hi om ve ni chuwang chuanin ka man to a tha ka ti deuh ho kha next video wa chuan on review ka tum le anga hei anwa ho te po kan sha hlom thawanga chuan original lo te po om thina ma sengin kan ban phak hi chu original hi atam vak lo thina ma se copy po hi tha ve deuh hi om ve thina heng ho chu hun nge an han la ka di awangin a thaviau tur ka nga ya ka han lei ve hlomani a chuwang chuan next video wa chuan heng ho neu hi pathian zar kan dam chuan on review ka tum ve le anga cake te po kan siam chho zel le to a cake order te po kan la chho ve le neu to anga pathian khonga na zara bu te po lo fel chho zela chuan saron te po kan khoi chhawanga august ni som panga kan lo thleng chhawa chuan pathian in ramati chuan kan saron enkol na te kan strawberry enkol na te kan cake siam na te po kan thok chho ve zel thei tur angai la strawberry po chek le tur om renga ni ti kha kalo soi le boka kan strawberry the lian a thlom em ani ka channel min lo hlot sak tu te zong chu lom thu atharin ka soi le thler tu te zong bye bye le vek phot ule